Thorang constituency a mipui hnena lawm thu sawi na chi bei ule Thorang constituency ani hma Buatpui constituency ani lain inkhawngei na dungin MLA a sang hnih pathuma thlantlin kalo ni a thawho na thatak neiin in midu sakna kadong molmola sang hnih som pariat sang hnih som pathum le sang hnih som pariata te thlantlin kan chho ta zela tun tum sang hnih som hnih pathuma ero mipuin kan candidate pu a ro mingliana MNF candidate chu nato kor hak tirin thlantlin alo ni ta a kalompui ema bial le kan ramtan a thaw zel na tura du sakna ka hla ne MLA tram li lai mei in mi khawngei na le du sakna ka don na wangin ramtana ka phak ang to rong bol na thok theia min siam tu tin nia kalaka in thatna hi keile ka chung te hian indika ma kan thei min thei to lawang tun tumin thana kan tlin le theina tura thei top chhuah tu te block le group le unit te chunga te thei top chhuwa min campaign pui tu te chunga lawm thu soisen lo kan ba a kan chhungkua in kan lawm em ani ti min lo hriat sak turin ka du cheu ani BL2 MLA kani chung zonga katin lo na te mifam kim lo kani na ka hriat lova inpui kalo soite a omang in laka kati tur kati lo te kati lo tur tam tak kati te a omin karinga chhungkua anga katlin lo na te zong nen khawngei takin in mi ngei damna sang tak kadila cheu du sakna ka hlan chewa lalpan malsawm cheu ro se zodin tluang a dutlang leitan Thorang BL MLA candidate pu zodin tluanga lawm thu sawi na